I lo dam thin maw? Ziaktu Hriata Varte. October ni 27, Tuesday zan a ni a. Kum khat chhunga thla en ber zan a ni bawk. Thiante nen full moon lawma leng chhuakin a tla chawpin kan hmang ve naw naw a. In ka thlen chuan dar sawm leh minute 42 a ni tawh a. Ka chhungte ho chu an mu vek tawh. Kei erawh chu ka mut a chhuak ve thei lo va. Sitting room ah chuan keimah chauva thuin TV chu ka han on leh a. Mahse TV chu ka en mumal lo va. TV ah chuan enge chhuak tih reng ka hre lo. Ka chhuah satliah ve mai a ni. A chang leh ka phone atang chuan FB ah ka lut a. A chang leh WhatsApp lamah ka lut leh zeuh zeuh a. Mahse ka thil tih engmah chu ka tui thei lo. Ka chhungril chu a khawhar em em a ni. TV chu off lehin computer bula tukverh chu ka hawng a. Computer bulah chuan thut hmun ka rem a. Tukverhah chuan dak leh veng vengin thla eng chu ka thlir a. Kan tukverh atanga lang thei chin kan veng thenawm te, kan veng thlan mual te, dur tlang lam, hangi tlang, tawngtaina tlang te, ATC leh TV Centre lam te chu chuanin ka thlir kual vel a. Thla engah chuan an lang chiang em em a, ani thla eng chuan a chhun no nghelh mai a ni. Zan rei lam a nih tawh avangin thawm chu a reh em em tawh a. Khawi emaw laia rawl thar rual ho thla eng lawm, lunglen hmel taka zai thawm tih chauh lo chu thawm dang hriat tur a awm meuh tawh lo va ni. Chung rawl thar ho lah chu lunglen vanga zai ni mah se thian ho an la ni tal a, an lunglenna chu a zia deuh mahna. Chung ka thil hmuh leh hriat te chuan ka lunglen chu min hnem zo lo va, ka lunglenna leh khawharna tizualtu mai an ni. Ka thutna bula computer chu ka han on a, ka hun tawn nena inmil tak Lalnunsanga hlasak Di Hlui tih ngei mai chu zawi te chuan play in woofer ah chuan ka zai tir ta riai riai a. Ni e, he hla Di Hlui tih hi chuan tuna ka lunglenna ka hun tawn mek hi a hrilhfiah chiang ber awm asin. Ni dangah pawh lo ngaithla fo tawh mah ila, ni danga ka ngaihthlak thin aiin tuna ka ngaihthlak hian awmzia a nei rilin a mawi bik a, a nalh bik bawk. Nunsanga aw tham mawi tak leh tliang ralh mai inpawlh te chu a hla nen chuan a inhmeh bik hliah hliah a. Thla eng hnuaia mahni chauva ngaihthlak atan chuan a khawhar thlak mah mah lovang maw tih tur khawp hi a ni a. Mahse, thla eng nen chuan a inhmeh a, lunglenna leh khawharna tur nei ve lem lo pawhin zan ina thla eng hnuaiah hi chuan han ngaithla ve se an lung a leng ve veng veng thovin ka ring a ni. Hla chu repeat ah dahin vawi eng zat nge ka zai nawn tir ka hre lo. A satu hi Laifa zai ni ngat se zawng a hah tawh ngawtin ka ring a ni. Mahse, a ngaithlatu erawh ka hah lo a ni satliah lo va, ka kham thei hlawl lo va ni. Khaima aw. A dai hlen ta emaw ka lo ti, hmana ka hmangaihna che. A tham ral ta emaw ka ti thin, nunhlui ngaihawm zawng pawh. Mahse, i sak hmel ka tawn changin kim ten an lo thar leh thin. I khiang awi hnu pawh hi e, di hlui, nghili lo har ka ti, an ti vawng vawng mai chu. Kei mipa thinlung sak leh luhlul ve tak pawh hi ka hun tawnin a zir bawk nen, engtik laiin nge tih pawh ka hre lo. Ka hriat chhuah meuh chuan ka mittui chu lo hnamin ka biangah a lo luang ngiaih ngiaih tawh a. A van zia lo thin tak em? Ni e, vawiin khan MC ah kal lo ila chu ka hmu lo che anga ka hre chhuak lo tur che hi a nia. Zan in pawh hian lungleng takin ka awm lo tur. Enga tinge ka lo chhuah a, nang hre chhuak leh tura ka lo tawn leh kher che ni. Ka hla play chuan min tawpsan mai a tum lo. Nunhlui ngaia hi nunhlui hmanga min len thlu leh turin lenlai par tlana kan hlim lai khan Inthen leh hian kan mawi lo. Mahse, chantawk khuarel ang zawkin kan lo inthen ta maw? Nunhlui leh nang ngaih a ruk hlir a ka lo tuar dai tawh tur hi. Ka dawn khawlh changin lei hring nun hi kei zawng a sei ka ti a rawn tih leh meuh chuan ka nghilh dup mai. Dem tur ka zawng ruk ruk a, lo hlim dun ta lovila he thawnthu hi a ngaihnawm awm si lo. Mahse a ngaihnawm lai ber chu a na lai ber a ni miau bawk si. Nang nena kan sul hnu te, kan nunhlui te kha keimahin ka tuar a. Engtikah nge nang ngaih lunglen ka ban ve anga, engtikah nge nang theihnghilhin hlim taka ka len ve ang tiin rei tak chhung chu tuar dam ka lo tum tawh a. Tichuan, khang ka rilru natna te, ka thinrimna te, ka hmangaihna te kha hun hian zawi zawiin min theihnghilh tir a. A dai hlen ta emaw ka ti hial a nih kha. Mahse, hunin min theihnghilh tir emaw ka tih kha, ka lo la theihnghilh loh zia che hun vekin min rawn hrilhfiah leh a nih hi. Mahse, sawi a rem tawh si lo, han ngaithla ve mah teh. Thlangkhuan dimin kar danah kan leng ta si a, Tawnchang ni pawhin bia thuhril a rem tawh lo. I lo dam thin maw aw di hlui tih chauh hi ka zawt ngam a che. Lungkim lo em em chung si hian e, hei chauh hi ka zawt thin ang che. Ni e, i lo dam thin tiraw? Ka thinlung chuan i hlim zel lem tih thleng hian a zawt tel che sin. Chu chu ka mitmeng hmanga hmu thiam turin ka beisei ngam chuang lo che. Pasal neiin hmun dangah i awm daih a, hun rei tak kan inhmu tawh lo. Mahse, vawiinah engvang nge ni? Tum lawk leh hriat lawk hauh lovin kan inhmu leh kha a ni a. A mak a ni tiraw hringnun hi? Dawr atanga ka chhuak kha kan intawk a, ka han hmu thut che kha chu ka hamhaih lutuk. Kha hun rei lo te chhung khan rilrua tharin thil tam tak ka ngaihtuah hman asin. Hamhaih tak leh bah deuh nak nakin nang maw ti ringawtin bul ka tan a nih kha. Khata i lai hmel leh i hmela hlimna lo chhuak te kha hmana ka hmuh tawh leh hriat tawh hnu a ni. Hun rei tak ka hmuh loh hnuah ka hmu leh ta chauh a ni si a. I maw khang hun lai ang tho khan a ngai reng a, mahse a danglam tawh si. Indem awi loh aw. Tichuan sawi belh tur ber hre lova lai taka ka awm lai a, Anu sawlai kawr saw a mawi lutuk lo en ve rawh tih pa hmeichhe naupang lo tlan phei leh a bula pa pakhat sawi kher ngai lova a pa ni tih hriat tak ka hmuh khan Ka rilru tur chu i hrethiam phakin ka ring lo. Mawi lo leh zahpui awm taka khawsak erawh ka tum lo va, a boruak khan a zir lo ka ti dawn nge, zanin hian pangai takin ka pangai loh phah ta a nih hi. Tichuan i fanu hmel ka han en a, a mitmeng mawi tak, a nu mitmeng ang maia mawi ka hmuh khan ka thinlung hi A nui nge a tap ka hre tawh bik lo. Khatiang fanu hmeltha i nei kha ka lawmpui che a, mahse, mahse tih hian thil dang ngaihtuahna min neih tir ve leh zel si a. Awmdan pawh ka thiam lo va nih kha. I pasal leh i fanuin i bul an lo thleng a, tin min inhmelhriat tir a. Hei hi ka pasal a nih hi i tih laia ka nui hmel phen a, ka mittui biru hmang a, ka hria ka tih hrawk kha i hrethiam lo vang. Ka pasal i tih laia ka tih tawngkam kha ka tan i lo hmang ve tawh thin. Ka hmangaih che asin tiin chuan i thiante bulah pawh hei hi ka thianpa, ka kawppui, ka hmangaih a nih hi tiin i hmang thin. Ka tana i hman avanga ka hlim thin zia kha aw. Ka tai nih zia min hriat chhuah tir thin. Mahse tunah chuan midang tan i hmang ta. Ni dang ang niin hma nang kha chu la ni se thu tam tak kan sawi anga kan inngaih thu te kan inhrilh leh mawlh mawlh awm si a. I ka ka nih lai kha ka ngai a ni. Mahse, tunah chuan chung thu te chu sawi a rem tawh si lo. I lo dam thin maw tih chauh chu kan sawi theih a ni tawh si a tiraw? Hmana inngai leh inthlahlel tak thin kha tunah chuan thian hlui ang chauh kan ni ta. Di hlui engtikah emaw chuan kan la inhmu leh mai thei a. Mahse, i hria, i hre vek. Hei pawh hi i hria a ni. Lungkim lo em em chung si hian hei chauh hi ka zawt thin ang che. I lo dam thin maw tih hi. Chutia nunhlui leh vawiin lama ka thil tawn te ka ngaihtuah lai chuan khawvawt chuan ka ngaihtuahna ram ata min kai harh a. Thlasik boruak a intan tawh avangin boruak a vawt deuh vur tawh a. Tukverh atang chuan thlasik boruak vawt chuan min lo chhem her her reng a. A vawt ka tih deuh tak avang chuan mut mai chu ka tum a. Mahse tukverh khar tuma ka han ban lai chuan pawn lamah chuan chhuah mai mai chu ka chak tlat a. Thla eng chu muthilh san ka phal lo ni berin ka hria. Tukverh chu ka khar a, ka computer a zai pawh chu ka ti tawp ta a. Ka mut chu a chhuah loh em avang chuan pawnah thla eng hnuaiah chuan mahnia round a chhuah leh mai mai chu ka tum ta a. Room ah lutin ka inthuam lum a, scooty chahbi chu ka ak then a. Scooty dahna ka thlen chuan kan kawmchhaka high school tlang lam chuan ka mit a la ta riau va. Ka rilrual a a ni zawk mah ang chu. Scooty pawh tinung ta lo chuan high school lam chu ka pan chho ta a. High school field ka thleng chu thla eng chuan field chu a lo chhun eng pup a. Current awm lo mah se duh tawkin a inkhelh theih tho vang. Field chu ka thlir ta reng a. Chu filah ngei mai chuan kha amah i ngei mai nen khan zan inangah hian lam zirin kan lo insawi ho dial dial ve tawh a. Chuan tuna ka kal tumna high school ah ngei mai hian thiam zirin he school hi kan lo bel dun tawh bawk a. Amah nen khan middle school atangin kan kal ho tawh thin a. Tunah erawh chuan Chung kan sul hnu te chu zan thla eng hnuaiah keimah chauhin ka chhui kir mek si a. High school hi kan kawmchhak lawka awm a ni a. Kan luh ve lai pawhin kan in nen a inhnaih bawk a. Kan thianpa Arsia chuan kan in chu tlanbo nan tak a hmang thin a. School aiin kan inah a tam zawk thin. Kan kawmchhak lawk a awm ni mah se, tun hnuah hian ka kalin ka tlawh zen zen ngai lo va. Mahse, tunah erawh ka rilruah a lang tlat si, zanah leh nghal. Field atang chuan step ah ka chho va, school kawt zawl ka thleng chu rilru a vak thui duh kher mai. Ani kha rilruah a tel reng chungin school ka thlen meuh chuan khang ka thiante zawng zawng Ka classmate te ka rilruah an lo lang a, a hmun hma la danglam em em lo mah se school building te chu a lo tha in a lo changkang em em tawh a. School tual zawla kan infiam lai te, school bathlara thiante nen hmeichhia kan chhaih a, min um tlan zawr zawr lai te chu mitthla ah an lo lang uar uar a. Khang ka thiante kha tunah engtin tak awm ve ang maw? Tunah te hian keimah angin an lunglengin he an sikul luhna hlui hi lo fang ve hlawm se, khang kan school luh ho lai te kha hlim takin han sawi tlang leh ila ti tein ka ngaihtuahna chu ka kawm vel a. Mahse, beiseina tham ral mai a ni si. An ngai ve thin angem le? Ka ngaihtuahna chuan khang hun lai te kha a chhui kir a. Ka mitthla ah chuan nimin ang maiin an lo lang uar uar a. School bathlar atang chuan school huan chu ka thlir thla a, tun hma ang mai kha a la ni. Thingkung a la tam em em a. Chung zingah chuan school kan luh laia ka thingphun te pawh kha a tel ve mahna. School huana thingkung hnuaia thla eng zam vel te chuan ka lunglen chu a ti zual hle a. School huan vela han tei vel chu ka tum ta a. School building thlangah hian Tunah pawh a la awm tho va, tun hma chuan room-ah kan hmang thin a, tunah erawh an hmang tawh lo va, an chei tha em em lo bawk a. Chulai ka thleng thla chu a lo ram ve tawh hle a. Chung room hlui bang vel te chu ka thlir kual dan dan a, room bang leh banah te chuan hming inkerna hnuhma te a lo la awm nual a. A then chu a lo la chiang em em a. Ka thianpa pakhat hming ker pawh chu ka hmu tel a, JNJ tih hi a lo la awm a. Khang hun lai kha chuan mahni chhas te hming banga ker kha kan hrat hlawm a. Mahni ker pawh ni lo, thiante kut hleiin an lo ker te pawh an ni nawk mai. Room piah ber ka thlen chuan bathlar ban pakhatah chuan hmana ka thiante kut hleiin ka hming leh tuna ka lunglen chhan ber amah i hming ngei mai an lo ker chu ka hmu nawlh mai a. Ka thianpain a ker hnu lawkah min hmuh a, haw si lova kan haw der vel te, Thinrim si lova kan thinrim der vel te leh tireh duh tak tak si lovin tireh leh tur te khan kan han ti vel kha a ni a. Mahniin tireh tum chuang miah si lo khan a lo va hlimawm thin tak em. Mahse, hming kerna zawng te hi an lovin nei vek kher lo a nih hi. School huanah chuan ka lut phei ta a. Thingkung buk tak tak awm mah se, thingkung te chu an sang hlawm em em a. A hma ai chuan thingkung te chu an lo khat ta bawk nen. Thla eng chu thingkung kar atang chuan a lo zam lut ve bawk a. Chu school huan chu break chhungin len nan leh awm nan ber kan hmang thin kha a ni a. Thiante ho nen a nih ngei pawh a tel a. Hlim takin kan infiam a, kan nui ho dar dar thin kha a ni a. Sunday-ah te pawh thiante nen kan ngaihzawng te theuh hruaiin len nan kan hmang thin. Thiante tel lo pawhin amah nen chauh pawh khan kan leng thin. Rilru chu a tharin lung chu a leng em em a. Thil tih theihna nei ta thut ila, khang hun lai kha ka her chhuakin ka au kir leh ngei ang. A hnuah chuan huan thlang lam deuhah chuan chhukin hmun zawl deuhah chuan ka ding a. Chulai hmunah chuan hmanah chuan thutna a awm thin. Tunah erawh a lo awm tawh lo va. Tah chuan dingin chuta tang chuan a thlang a, ani nena kan luh dunna tho middle school chu a lang thei a. Chu school-a kan luh lai atang tawhin amah nen chuan kan lo in mitmei ve tan tawh a. Tun hnua ka ngaihtuah hian kan lo ler hma awm mange aw te ka ti thin. Ka thianpa Arsia khan min lo hruai ler hma lutuk ni tein ka hria a. Middle school piahah chuan tar farm kan ti mai a, field te tak te hi a ni a, ball te petin inkhelh nan kan hmang ve thin. Tar farm lam chu ka thlir leh a, thiante nena ball te pet a, hlim taka kan infiam thin lai te, ani nena kan len lai te chu mitthlaah a lo lang uar uar a. Ka thianpa Arsia nen chu field tar fam a tih tak zet a, bawkkhup chunga kan tawngtai lai te nen lam chuan mitthla ah an lo lang a. Government Middle School kan luh lai chuan tar fam nen hian inzawmna thuk tak hi kan nei ve hrim hrim a. Len nan kan hman loh leh inkhelh nan kan hmang thin a, a chang leh tawngtai nan. Fakte leh Mimi te hun lai vel a ni a, tawngtai leh khawithluk theihna lar lai kha a ni. Khawithluk theihna rau khan tu te mai pawh min tuam hneh a, khawithluk theihna dawn ve te kha kan chak thin. Kei leh ka thianpa Arsia nen ngei pawh chu khawithluk theihna rau chuan min chiah hneh bawk a niang. Kan school-ah chuan thiante atanga tanin khawithluk theihna chu kan tan ta a, kan dawng ve a nih chu. Tawngtai lah kan peih. Kan school-ah chuan ka thianpa Arsia nena kan tihchhuah ni tain ka hria. Break lai leh games kan neih lai te hian tar farm-ah pheiin kan lo va tawngtai thin a. Kan zirtirtute pawhin kan awm lo tih an hriat chuan khawnge kan tawngtai khawl pahnihte kha An tawngtai leh tawh em ni an ti thin. Tichuan khawithluk theihna kan neih takah chuan Kan lar vet vet hle a. Kan school ah chuan tawngtaina te neiin khawithluk rawngbawlna chu theih tawpin kan nei ve thin a. Kan zirtirtute pawhin min hrethiam hle a. Tihngaihna an hriat loh vang pawh a ni mai thei. Tum khat chu school chhungah a duh duh leh a peih peih ti mai ang. Kan tawngtai khawithluk rawngbawlna chu kan neih zawm a. Kan zirlaipuite chu an lo vin line a. Ka thianpa Rc-a nen chuan kan lo khawihthlu ve zel bawk a. Kan thiannu pakhat Mami hi kan classmate a ni bawk a. Mami hun chu a thleng a, ka khawithluk tur line ami a ni. Kei chu uluk takin ka lo tawngtai hmasa leh phawt a. Ani pawh maimit chhingin rilrua tawngtaina a lo nei ve a nih ka ring. Ka tawngtai zo khawithluk ka tum a, kut ka phar chhuak chiah. Ka la khawih hman lo tih chuan kan thianpa harh zet mai leh ngal tak, harhna rau pawhin a tih danglam ve thei loh kan tih mai. Zeria chuan Mami ka khawih tur chu min lo khawih khalh pek a. Zeria lah chu a tlan chhuak leh nghal daih a. Mami lah chuan ka khawih emaw a lo ti nge a lo tlu ve tum hrang bawk si. Ka la khawih lo che tia han khawih that leh kha a tih chi tawh mang si lo. Chuta tang chuan alawm khawih thluk theihna hi ka lo dawng tak tak lo va niang tia ka inrinhlelh tan ni. Tichuan chumi atanga a hnu lawkah chuan khawih thluk theihna hi keimahni ah ni lovin midangin min rinna ah a innghat a nih hi tiin mahni inrinhlelhna nen khawih thluk theihna boruak chu a tawp titih ve leh nghal mai bawk a. Mahse tawngtai erawh kan la peih tho. Khang hun laia kan khawih thluk dawn a, Faktea leh Mimi style la a, kan han shh rin theih zia te kha aw. A hun lai kha chuan kan van lo ti nasa ve thin tak em. Tarfam sawi takah chuan ka la hre reng mai. Chu tarfam ngei chu a ni. Ani nena chance kan neih hmasak berna chu ni. Sunday a ni a, a thiannu leh ka thiante pahnih ni tain ka hria. Kan leng ho va. Chulai tarfam filah chuan kan awm a, thutna tur a awm hran lo va. Ka thiante inla zei lutuk chuan chance min pe ta a. A hmunin a zir lovin thutna mai a awm bawk si lo. Chutah kan chance vawi khat neihna a lo ni bawk si nen, bul tan dan tur chu ka thiam lo hle a. Ani lah chu a ding ngawi reng mai bawk si. Mipa ka ni a, bul tan chu ka tih tur a ni tih chu ka hre ve bawk si. Mahse, ani tal han tawng chhuak se, thu eng emaw tal han sawi se ka ti rilru hle a. Ani lah a ngawi tlat si. Ka tih ngaihna hre lo chuan ani chu ka helh kual ka helh kual a. A chang leh ka tukhum thak lo pui chu ka hiat leh nauh nauh va. Chhak lam atang chuan thiante chuan min lo thlir thla thap mai bawk si. Ka thianpa Rc-a chuan tih dan tur chu kut zai zir chuan min lo hrilh leh pek a. Ani hi chu a zei ve thlawt a, vawikhat bialnu ka neihna a ni a. Ani erawh pathum vel chu a lo nei tawh mai thei. Midang lah an lo nui thu mai bawk si. Engtin nge bul ka tan anga, enge ka sawi ang tih ka ngaihtuah lai chuan vanneih thlak takin ka ti dawn nge, tlangval pakhat leh nula pakhat leng hi an lo lang hlawl a. Tah chuan ka thaw huai thei nia, ka zang hawkin ka hria. Aw khur dar dar chung hian, Tirawh, thiante bulah i chho ve ang ka ti a. Umm tiin min chhang ringawt a, kan thiante bulah chuan kan chho ve ta a. Khang hun lai te khan a van lo zei loh theih ngai em aw. Mahse a hun lai a ni ve miau a, kan dem awm bik lo. Khami ni atang khan ka thiante chuan min fiam nan tak an hmang thin a, eng emaw ni te hian arpachai tawh awih lo an ti fo thin. Khami ni an sawi chhuah leh chang pawh hian i arpachai lai kha an ti deuh kher zel. A vawi khatna nia a awm ve tho chuan ka hria. Khang kan pan lai nun mawlh te kha a lo ngaihawm. Ka hmuh theih leh ka thlir chin te chu Kan sul hnu vek a ni a, khang ka thiante leh a ni ngei pawh khan khang kan sul hnu te kha Keimahin zaninah hian ka chhui tih reng hi an hrehawm si lo va. Hriata hnekin a pasal leh a fanu bulah thlamuang takin a muhil siai siai awm si a. Kei lahin khang anni te nena kan sul hnu te kha ngai em emin ka chhui mek si a. Ka awmna atang chuan kan in atanga lang thei thlanmual pawh chu a lang chiang leh zual a. Thlanmuala kawngte chu thla eng chuan a chhun phei raih a, a lang chiang em em a, chu thlanmual chu hmanah chuan len nan kan hmang thin. Ani nen pawh kan lo len fo na a ni a. Sunday tlai a lo nih tawh hi chuan thlanmual lam panin kan inzuih hnak hnak thin. Thutna bik kan nei a, tah chuan thuin kut invuan rialin thu ho te te kan sawi ve thin a nih kha. A ni tel lo pawhin thiante nen pawh len nan ber kan hmang thin a, zanah zai nan te kan hmang thin. Zan khat chu full moon zan chu a la ni lo deuh. Thla chu a eng tawh khawp mai. Thiante nen chuan kan zai a, kan zai tha viau pawh a ni lo, kan la zai uang zui leh nghal. Chutia kan zai lai chu emergency light hian thlanmual piah lawk a, veng pakhat atanga in pakhat atang chuan min lo chhun a, min lo chhun fuh chiang khawp mai. Kan zai pawh chu kan tawp chawt a. A hnuah chuan light chu an off ve leh nghal mai a, min lo hau dawn emaw ka ti hman a, chutia an reh leh tak si ah chuan kan zai zawm ve leh mai a. A hnu rei lo te ah chuan mipa pakhat leh hmeichhe pakhat hi an lo kal a, nupa an ni a, kan bul an lo thlen chuan light a min lo chhun tu ngei kha an lo ni a. An light pawh chu an lo keng a, min hau dawn emaw kan tih avang chuan tumahin tawng zai reng kan rel lo va. Han tawng hmasa nih kha kan hlau theuh bawk. Mahse, chu mite nupa chuan kan zai thawm an hriat avanga an lunglen zia te, kan bula rawn zai ve an chak thu te chu min hrilh luam a. Chung thu kan hriat hnu chuan Kan hmel pawh a hlimin a pangai leh tawh khawp a. Chu mite nupa chuan hla te thlangin kan zai ho ta a. Hla thum vel an thlang a, kan sak zawh hnu chuan lawmthu te min hrilh a. Infel hle mai tih pah chuan kan thian ho insem tur pawisa te min pe ta mai a. Mak kan ti hle a. Chhungril lamin duh reng mah se kan han hnial der vel a. Mahse, anni chuan an la let duh lo va. Tichuan, keini pawh chuan lawm tak chungin kan laksak a, kan inmang tha ta kha nia. Khang hun lai kha chuan Thlanmual singer kha kan va han ni chiang tehlul em. Thlanmuala zaia pawisa hlawh hmasa ber pawh kan ni hial awm e. Thlanmual sawi takah chuan sulhnu kan ngah ve bawk a. Thlanmual chhak lawkah hian a changtunu ngei mai te in kha a awm a. Chuvang a nia thlanmualah hian sulhnu kan ngah em em ni. Zan khat chu thla en zan pawh a ni lo, thiante nen chingchang pawh tel lovin kan zai leh a, kan zai uang leh pek hle. Hemi zan hian ka thianpa Arsia pawh a tel nghe nghe a. Kan zai vak vak a, kei pawh chu a zai ring berah chuan ṭan chu ka tum a. A chhan chu kan chhak lawk chu a changtunu te in kha a ni a. Ka awm a ni tih a hriat theih nan ka aw chu hria se ka tih vang a ni a. Chutia kan zai vak vak chu a changtunu te in aṭang chuan zai tawh su an rawn ti ta lauh lauh a. A thenin in bengchheng an la rawn ti zui a, mahse ka thiante nen chuan kan run lui ve hrim hrim a, kan zai zawm zel a, a hma ai chuan kan zai ringin kan zai uar a, a hnu rei vak lovah chuan an rawn tap thla ta hawm hawm hlawm a, an kawmthlanga an chhungte inah chuan an tap lut ta a, keini pawh chu kan ngawi chiang kher mai. An kawmthlangah hian an chhungte an awm a, chuta pitar chu a lo dam lo hi a lo ni a. Chutia an ṭah tak avang chuan mithian awm a nih chu ringin kan va tlan lut ve nghal a. Pindan lamah chuan an ṭap hawm hawm a. Ka thianpa Rca nen chuan, Umm, a thi a nih hi, tiin inti polite tak leh inti rem hre tak chuan an thutna leh an dawhkan te chu pawnah kan lo chawi chhuak zung zung a. Thian dangte pawh chuan min lo pui ve bawk a. Chutia thutthleng te kan zawn chhuah lai chuan an tap thawm pawh chu a reh a, room atang chuan an lo chhuak a. Keini lah chuan mak tih that tum takin kan lo zawn chhuak teuh tawh si. Chutah anni chuan zawn chhuah a ngai lo, a la thi lo ve an rawn ti leh si a. Khata ka zah zia leh ka laihchhiat zia kha chu aw. Khuk chem chem a, khuk ral daih kha ka duh a ni. Za avanga hmai sen ṭawn ṭawn chung khan kan zawn chhuah sa ho kha kan zawn lut leh kha a ni a. A va han chet chhiat theih ngai em? Engtin tak min sawi zui ang maw? Tun hnua ka ngaihtuah hian kha pitar kha chu kan zai hlum ve deuh ngawtin ka hria. Lunglam tha lo a lo ni bawk nen, lo thi ta se min mawhpuh mai ang em? Ka duati nena kan inkar pawh kha a khik phah mai lovang maw tiin ka ngaihtuah thin. Mahse tunah chuan ani nena kan inkar chu a khi mai a ni lova, khi tur pawh a awm tawh lo hrim hrim a ni. Ka chanchin chhui kira han sawi hi chuan Arsia hi a tel ve zel ti ila ka sawi sual lo vang. Hla in ka chanchin ziak dawn ila i tel ve ang a phek tinah a ti ang mai khan Arsia hi chu a tel lo thei lo va ni. Zankhat pawh thlan mualah bawk a ni. Christmas lai a ni bawk a, ka thianpa Arsia nen bawk hian kan ni. Chingchang kan per thiam tan tirh hi a ni a, kum hlui thlah zan a ni a, tlaivar tumin zan dar 11 velah chuan ka chingchang hmel mawi lo ve tak nen chuan thlanmual lam chu kan pan leh ta hnak hnak a. Thlanmual kan thlen chuan kei chuan chingchang chu ka han perh ta a. Khang hun lai khan kei Diki chiah hla lak ka la thiam a, chutah hla pakhat chiah ka la la thiam zui. Kha hla lo kha chu hla dang Diki-in ka la rem thiam si lo va, tichuan ka hla thiam chhun Buannel Ramdai tih chu kumhlui thlah zanah chuan kan han sa ta a. A va han inhmeh lo tak em aw! Mahse kan sa tui ve tho va. Chutah, ka hla thiam kan sak zawh tawh avang leh hla dang thiam ka neih tawh si lo avang chuan ka thianpa Arsia chuan keiman aw tiin Chingchang chu a kuah ve ta a. Keimah ang thovin ki khat chiahin hla a la thiam ve a. Ani erawh chu Siki a ni thung. Ani pawh chuan hla khat chiah a thiam a. Tichuan, Arsia hla thiam, Ka chenna ram thlaler a ni, Lalpa tih hla chu kan han sa leh vawng vawng ta a. Kan sa tui ve a ni che kang chu kan la nawn ve chhen mai. Kumhlui thlah zanah miten kumhlui hla an sak a, an ngaihthlak laiin Keini thian dun chuan Buannel Ramdai tih leh Ka chenna ram thlaler a ni Lalpa tih hla chu kan han sa ve tlawng tlawng a ni a. Kan hla thiam kan sak zawh hnu chuan a ngaiah bawk kan lut leh a, tingtang chu kan inkuah chhawk chhen a. Chutah kan hla thiam te tlem hle mah se kan tui chho tan dawn tihah chuan Thlanmual mawng lam atanga JSC duty lo chho te chuan min la hnar haw ve khanglang zui a. Kan thinrim si, kan hlau bawk si, kan in lam panin kan haw leh hnak hnak kha a ni a. Chung thil ka ngaihtuah vang chuan ka nui chhuak huk a. Midang min lo hmutu awm se chu mi a emaw min ti ngei ang le. Chutia nunhlui te ngaihtuah ka din reng lai chuan ka phone messenger tawn a lo ri a. Ka phone chu phawrhin ka han en a. Dar zat ka han en hmasa phawt a, a lo tlai ve tawh hle a. Ka phone messenger chu hawngin ka han chhiar a. Chuta ka thil chhiar chuan ka boruak smooth lutuk mai chu a va ti chhe chiang kher em. A thu inziak ni lovin a thu rawn zih avanga ka ngaihtuah zawk chuan thil min hriat chhuah tir a. Ka lunglenna pawh chu a bo chiang khawp mai. Ka awmna leh boruak awm dan chu Ka thil ngaihtuah nen chuan a inang riau va, thingkung kar atanga thla eng lo zam lut chiai chiai te leh boruak vawt sur mai te chuan min ti hlavin ka thil hriat chhuah nen a inang hle in ka hria a. Ka messenger ah chuan i ramhuai hmeiziah kha ka chhiar a, a ngaihnawm ka ti lutuk, mahse a rap awm e, engtikah nge i lo zawm leh ang tih hi a ni a. A thu rawn thawn ringawt chu ka hlau lo va, a thu rawn thawn zawk chuan ka thu ziah lai ramhuai hmei tih chu min hriat chhuah tir a. Tah zet chuan ka ngaihtuahna chu a smooth thei tawh lo. Lunglen avanga thil thlir kual ni lovin ka hawi kual ta hruk hruk a. A chang leh chung lam ka en a, a chang leh hma lam ka en a, a chang leh ka leh hawi a. Hmeichhe kawr fual var ha, sam kar atanga meng var pap mai mawlh chu ka rilru ah a awm a. Ka hmu ve ang tih mawlh chu ka hlau a. Messenger lo thleng pawh chu ka haw let ling zawk a. Thingkungah te chuan a zarah a lo thu emaw, a lo ding reng emaw a ni ang a, min lo melh kur mai ang tih hlau reng reng chuan ka hawi tawn zawk zawk a. Hmanhmawh tak chuan school huan lam chu ka chhuahsan ta a. Khang ka lo kurpui ruai, ka lunglen vena zawng zawng te kha a bo ta. Ka ui letling zawk. Hlauh neih ai chuan lunglen veng veng kha a lo nuam a ni. In ka thlen meuh chuan a vawt tawh lo reng reng, a lum tawh khawp mai. Ka thawmhnaw te chu thlakin ka inphih fai a. Tichuan ka khum lai zawlah chuan mahten zalin lukhamah chuan ka lu chu ka nghat leh ta hnap a. Ka hun hman dan chu ka ngaihtuah let a, huai ka inti hle a. Engvanga school huanah te mahnia han kal ngam nge maw ka nih le tiin hlo avanga school huan ka chhuahsan kha theihnghilhin school huana ka lut ngam te chu huaisen ka inti thar em em a. Ka thianpa Arsia chu ni se a ngam ve teuh lovang ti rilru chungin ka rizai chuan ka inzial then a. Ka mut lah chu a chhuak lo tulh tulh a, nghate rep ang mai chuan ka meng ker reng a. Ka khum bula tukverh parda phen atang chuan Vanlaizawla thla eng lo lang chu ka thlir reng a. Parda chu ka keu zau belh a, zanin ka lunglen dan em em te chu ka ngaihtuah let a. Lunglen vanga ka huaisen zia te nen. Mak ka ti hle a. Vanzawla chhawrthlapui amah chauha eng chu thlir reng chung chuan zanina ka kulpui ruai leh ka lungti leng em em tu khi chhawrthlapui khi hmanah pawh kan lo lawm tawh thin kha a ni a. Hmana kan lawm thin. A eng hnuaiah te zaia thiante nen eitur siama chhawrthlapui kan lawm thin ngei kha. Zan ina ka lo lunglen pui em em chhawrthlapui tho hi a ni. Mahse, khang hun leh tun hun erawh a dang ta si. Thla eng thlir a, ka inngaihtuah lungleng leh dawn a ka hriat avang chuan sir zawnga ka mu chu ka inlet thawk a. Ka rizai chuan ka inkhuh hlun a. Ka kut pahnih chu ka malah chuan vaw zep thanin muthilh tum chuan ka mit chu ka chhing ve ta a.